Sangni sawmhni ei thlu thiam a, Pathian zara pension hawng tlang thei khawpin ki awm a, Miriam Bawia thu hil hi kei a tan ding chun a vawikhatna a chang a, ka hawm sial a. Khawvela hi hlai ah leng lengin India Prime Minister hawmin Shutdown state tinah a ti lei in tuhawm mahni sinei zong theih naw a mahni Pathian biak ding hawm in ei kalkhawm thin kalkhawm thei lo nei awm a miriamang ka chun poi khi ti em em a changhawm siala vawna khi thuril ding ABC hei nih ei khaw ṭhalai hin an ni hil an thawk in lawmnak ruk ki nei a. Bible caang en hngat ding hong tar hmasak ki tia. Canchin ṭha Luke ah bung hnih caang sawm an thawk in caang 12 a pahnihnak ahcun Korin lehkhathawn pakhatnak Bung 15, caang khat an thawk in caang 11, mah cu siarei tiah man thawk in Pathian thu in hrelei la ti kihong in re dih dan a cang a. Mah takah a thupui ah ki i hmang cu, ei i hmang awi cu, Chanchin ṭha ei nei ta ṭi loi ding, ei pom tlat zawk ding, chanchin sia India ram nih khawvel ei hawi cun ei lungril a vuang dep dup a. Pathian zar cei ah ei nih darcawi innsung ah um hei in chanchin ṭi um cang loin chanchin ṭha Thil dingah Pathian in kei an en dam ah nang nih hom nang nih aan dam ah cun hingkata hunei hmangna rengreng hi mipui nih hawi tho hom in hawinok dingin lazuk hril kitia coronavirus disease kum 2019 December han hawi suakin a um a mah cu a kai tawi in COVID 19 covid 19 an ti tuk a mah ti awmzia cu ei khua paveng cem khi va pana a ti cu tual leng khualai ah suak ti um an i ti pek a keini cu kinchik lain tual leng roi nindam in tan ti thin atun cun tual leng no ro Min nang thuk an ti, min nang that an ti, hri hrai nang hmana ti, tiin a ti a maka ti em em a. Bona ni hin ei reng kan mak ei tia, ei tia a taktak cun ei dama ding ti leiin dukan ei khara, ei insungkhur ei oma, ma cu ṭina chanchin a cang a. Pathian zara Christian ei cang leiin Ei ni khua kherdek cu Pathian khuaphai sat 1923 ah Jesuh Krista loiring hi mi khua ka hei in mah khua hi Christian khua ti in khua an loi siam a kei hom Pathian zar che member ki hong chang a malai lai cun mihriam in muloi hei lai ah darchawi ah insung ah om hei lai ah Cancin ṭha hril dingin VC nih ṭhalai pawl hin an hang i ruat hi cu Pathian remruat aa cang ke timam Pathian cu innpa khin um rih seh. Vawna nih hin ereng ka en ngaihtuah ding cu cancin ṭha lawmawm em em ṭi naw roi ti hi. Cangnaw le atun Pathian thu siarlang la ni ti. Cancin ṭha Luke ah bung hnih caang sawm an thawk in 11. Cun vantirhkoi cun an hniang ah ṭino un la ngai ta u, mitin ta dingin cancin ṭha lawmawm em em Nang nih khun thlung ah cang hi vawnin nin ta dingin Davida khua sandampu cu a piang ta. Lal Krista cu. Ka cun mah hi nin ta dingah sinin siana cu aa cang. Naite puan ah tuam, ranpufek na tleng ah zaal hmun in ti, a ti a. A pahnihnak ah Korin lehkhathawn pakhatnak bung 15 caang khat an thawk in caang 11 seidap kan si rei tiah. Cun unai hi cancin ṭha nang nih khi ha. Nang nih in hawitir nawk ki ti a mah cancin ṭha cu nin lawm a amah dena cu nin ngira ki thuril hlah nin ring mai a nin pom thlat a cang cun mah dena cun sandam in nin om vu a cang. A hmasak cem in ki hmu ve den cu nang ne ki hrilsawng aa cang. Hangkata Krista cu Pathian lehkhathu ang ka takin ei sual hei lein a thi a, an phum a, Pathian lehkhathu ang ka takin nithum ni in kai thawh in a um a. Kifa hniang ah naw le Pitera hniang ah aan lar a. Mah hnu ahcun sawmhlei in hnika hniang ah aan lar a. Mah hnu ahcun unai rizaring ah ka hnek a tam hei hniang ah aan lar nawk a. Mah hei lai ah mi tam zawk cu tunari in an la dam a, ṭhenkaro cu an inn ta. Mah hnung cun Jakob ah hniang ah aan lar nawk a, mah hnung cun tirkawi zong zong hei hniang ah cun a tawk cim ahcun a hun loi ah piang angka keimah hniang hom ah aan lar. Kei cu tirkawi lai ah aa cik cem. Pathian kawihran hei ki hnuam hen lei ah tirkawi ah ruat tlak ki loi cang hnga la tirkawi ah ruat tlak ki loi cang hnga la canghom siala Pathian khawngaihnak lei in ki cang cang ki cang ta cun a khawngaihnak an i pek cu a tlawn in a um no a Manka hnek cun an mani ka pai hnek in sinrim ki thaw zawk a. Cangom siala keiman ki sin no a Pathian khawngaihnak ki hniang ah um han aa sin zawk a cang. I hom cang siala kei hom in an ni hom in hangka han kin ril thin a hangka den han nang ni hom in nin ring den a Pathian in a thu thianghlim ei siar aa thar in mal ni sawm pek ri seh. Hun tawi kan loitung in ṭai rei. Hallelujah in pak tlak Pathian, cawimawi tlak Pathian, ni som ni pakua Mars Pathian ni nangin an en tlunga dar cawi khua miriam ei zong zong hnianga ni thu chu dama thil a thaw theia ti ha nen dik pek nok dingin nang kin hnia chang hi ke ni rong bol tu thling loi tak mai changom sela nang ma zar chaya ruata ki om hi ni thu dam ki ril na a hin ni mi hei dam na thar lom na thar hlim na thar lunghlim na an nei thei na dingin khongai taka nangin mal ne som dingin sandam tu Lal Isu Krista ri hmingin nang kin ni. Amen. Hei ti tak ang kan chanchin tha Luka ziak nih Korin lehkha thon bung 15 Korin pakhat na bung 15 mi cu a thu ei khai khom na cun chanchin tha ei nei Ti loi ding cancin sia nikum kum 2019 December Wuhan China ram ah hri ṭhaloi ah um an ti ah ei ni ta ding cu nan ngaihtuah ding cu kum 2019 han Jesuh Krista ei pom na ni kum riza na ni ei hmang na hin i mo ei ṭi ding Thu awi phot ei ti, Pathian in nen dam a ti, Cancin ṭha cem cu Jesuh Krista. 1919 in ei loi ring ta kha ei Kristian chang na hom kum riza ei zuk mang charin hiti om hong i tlung hi Pathian zara ki chu ki thi no nang hom ni thi no vona ni hin Pathian thua in thuam thar ding in Pathian in keimah hmangin na sawm hi. Vantirhkoi cun khawvel ah Kristian he ni lawmcem Christmas hun lai cun Vantirhkoi Gabriel ah cun Berara khal hei hniang ah ngaita u ṭihno roi nin ta dingah cancin ṭha lawmawm em em ki hong in tlung hi. Sandamtu Jesuh Krista mah hong cu inn thum kan a hril pek a a hmasak cem ahcun nang nih a san um thin loi mi thuhnuai ah um thin nang nih a sandampu ding Jesuh Krista a piang ta nang nih ke hril ei ni dar long ta ding hom in sandampu ei nei hi te Ai ding raimaw ṭi luat ding, ṭi loi ding hin Pathian in a nen dia cang. Ṭi naw roi vantirhkoh in a rawl hmasak cem ahcun ṭi naw roi ngai ta u nin ta dingin sandampu cu a piang ta. Nangte aw darcawimi Christian caimaw nen ti, awle Jesuh Krista ni ta dingin sandampu dingin a piang ta ti, ni hawi ciang maw? Pathian zarcai la hang ti ke ti, Agartala student ki cang lai in August 26 1972 cun Jesuh Krista cu lal ni sandampu in khiringan thok in vonar in amah zar cai a ke lawm thiam cute ke hlim thiam cute mangkaden in nang dar cawi mi ni Christian cang na cai ha cang no ni Jesuh Krista ni nei ni ni nei loi ha ni hoi chianga tul nang nungak nang tlangval Coronavirus city um na ngan ti cei ah Pathian nih bel in cang a ti maw? Christmas hun ah cancin ṭha lawmawm em em tiah an in tlung cun ninta dingin Lal Jesuh Krista a piang ta ṭi naw roi. Sinsian an i pek nawk cu ninta dingin sinsian ah naite puan ah in tuam. Christian ni cang an thok in ni hung seilian ding lei in Pathian thu in Pathian hla in nen thuam maw? Mah cu in ngaihtuah ah ṭula cang. Aw nang ki sua puipa i hla cem maw nanga tawn ki nei lem lo. I Bible cang maw ni nei an hril nei nai hi te ki hawi lem lo. Mah cu cang tamak ngare. Entirna in siantani in hmangan thok cun ki lungri lai rengka sak dup dup tinga Pathian nih bek Lalpa in pa ke ti lungrilin ama lawm tang ke ti ti hang sak dup dup ei la Lalpa en pak ding hmurin chang loi lungrilin en pak ding ma chu Pathian in an in hoi tir no ka chang Ei Christian cang na, ei denomination a, denomination hi dar long lai i ruk ka um a, ma a lawm mak, ama a lawm dang ke ti, Isu Krista ni lawm maw in ngaihtuah ta, vona ni hin hun re um ei hong phak me ka cang hi. Chanchin ṭha he hom in thuthlung thar hom in a ti hun unhung ahcun harsatnak tam ko ma ti, hri hrai in doi in ka ko ma ti, Atun tualleng hi ṭi om a om li in kidama ding ti in ei hoi thui thu hom ei ngai a ei in ei khar a ei dukan hei ei khar a ei lungril in khar loi ding hin vona ni hin unai hei nang ni ke soma chang hi chanchin ṭha lawmawm em em Isu Krista ni chang kum riza hun hmangei chang Naite puan ah inn tuam, ei thlarau a chai loi na ding hin, ei ring na chai loi na ding hin, hla ni sak thin maw, Bible ni share thin maw, Pathian ni hong thlung ding ni hngak ngaw ngawi ngawi maw, mi then ka cun Sunday school an zir ding hate, biakinn reng kai no ning nak moi ti. Mah hi cu en ngaihtuah tu la cang, ei kan ngawi ngawi ding. Pathian rawnpuina din hlang ti ke ti. Naipangte tlangval te ki cang lai cun kinu in sernia cang ei ser ding inn ring nian thok in hla ei sak ding Bible ei share ding amah i hom thiam loi Mizo AOB cei thiam mah ka khop cun an loi ring an loi ser an loi ṭi An loi lawm. Ei ni tun lai darlong nai a cang no le darcawi khua um hei hin chanchin ṭha ni nei a sandamtu ni nei a naite nangmah piang tak cun nifim in khur ding tam ka um naite hei hi ei fim in khur cun an ṭhang lian a Tunlai tong in mu poliu hi hrai kai loi na din an tia mang ka den cun ei ni Christian thil thalo in an i zem lui na ding in ei fimin khur a tul an thum na cun ran bu pek na tleng a zal va hmun in ti in ngai thlom na an in tira chang a toi zong in ran bu pek na tleng vok bu pek na a zuki zal zuki ngir chu Mi hlum u cang i timi in ngaitlawm. Mah lei cun in ngaitlawm aa ṭul em em ah cang. Hangkal tirei tia tirkoi pawl ah ṭongbai Korin lehkha thawn pakhat na bung 15 cang khat an thawk ah cang 11 ari ah i hmu thei cu hingka hin Nawt ki hung siam ah khawngai takin loi ngai un la. Chanchin ṭha nang nih kiril ha, nang nih ken hawi tirnawk ah cang hi. Sandam na ni lawm na, Christian ni hung cang na, Christmas min ni hmang na, ni lawm na havawn ah nin aa cai thei mei. Tirkoi pawl ahcun Korin mi hei cu chanchin ṭha nang nih kiril ha, nang nih ken hawi tirnawk a ti. Vawna nih hin VC ni khawṭha lai hei hmang in ei pastor hei thu hril ding, lungril hnet ding, thlamuang na ei nei ding, mi thu ei awi ding, Jesuh Christ na ne san thei ti ei hril ding ti in ruatin ki hang om a nang ni ken hoi tir nok a chang hi chanchin tha chanchin chia mai mai ngai ven no ro chanchin tha ngai ven ro Isuan nang a tan pui zia ni in sung a veng zia Hi hrai an thawk ah nang a veng zia mah cu nen sinah ṭul. A pahnihnak ahcun chanchin ṭha nin lawm ah a ti ah cang. Ei lawm hate, ei piangthar ni han, ei hlim ni han, ei lawm hate. Mah le in hla in lawm na tak mai lungril ah khin ei hi Isua ni pek ah cang. Rineng lawm na hnek ah lawm na roin pui van lawm na ken tem ta ei tiak. Nupang i pa ei kut in bin. Atu ni cu naw ei lawmlawm a cang tak. Ei biakinn tin hom ah kut in ben om mak. Pathian rawnpuina ding in upa hom pastor hom biakinn ah hei pardawr hom hi in tak ei tit a. Malen unai hi Tirkoi pawl ahcun kurin hei hniang ah nin lawm hate a tia cang. Vawna ni hom in ei khua ah nin lawm hate ti a dik no maw, ei lawm rim a cang no maw. A pathum na cun chanchin ṭha den ahcun nin ngir det a a tia cang. Paul hei Pathian zar cain mi hrildan ah thiam ah cang. Chanchin ṭha ei ngir det ding vawna ni hin unai hei Chanchin ṭha in mak zia Berara kha hleihniang ah ngai ta u ṭi naw roi vawn hin nin ta dingin chanchin ṭha sandampu cu a piang ta sinin sian ah hom ma cu a cang va iam rak naw roi naite puan ah in tuam kher ran pu pek na tleng ah ma ha cang ha nang nyan lom tir pu ding atia ma cu korin hei hom an lungril ha sola an ngir det no a an buai a Nupui pansal vangsak cung hom ah an buai a canga tirkoi pawl ahcun chanchin ṭha den cun nin ngir det na ah cang hate ngir det nok re tia alina ahcun ki thuril ha nin ring mai a nin zawm cun sandam zelin om nin ti ei pastor hi nei upa hin crusader hin thuan ril ha. Ei ring mai a tul a thar ta pe hang hawi le a. Malaya ha chu e a chang no a tu na hi a tak tak ei chu a tak tak a tak tak ti ngutin a telem in ei hong siam nok ti ma chang malei chun malaya ni i ring ma hla a ni lungril ton ma bible a ni lungril ton ha a telem a chang no nita dinga chanchin tha a chang ringa ka na chun chanchin tha nen pom tlat a a tia chang. Atun hin ring na chungchang a pom thlat nga mei ti maw? Ei dan longa pastor hi hoi tu hin a chang dap nung are ma ha ei piang thar dan hom revival ei chang dan hom ei khung suk dan hom hang ti siala ong are ong are mu ti a chang chang chu khawvel a dangin lamang kan Pathian thu homa ma ei son ding ei dangin lam ding ti a ei hil ding chang no ni mo. I rukkahnak ahcun chanchin ṭha ahcun sandam in nin um vu hate. Chanchin ṭha ahcun sandam in nin um vu hate. Aa dik. Ei kawl vel hom ah Pathian thu ei hril ah Tripura South tiang hom darlong kher chuan nering bik ah cang ni hong hmu an ti ken lai sei suai ah cang. Mah ka khawp cun an nering. An niring ang ka hin ei ni hi ei um an hun ta. An niring ang ka hin ei ni dan lawng nungak tlangval he ei um an hun ta. Pasarihnak ahcun chanchin ṭha hi tu pain A hmasak cem in ei ṭul. Paul a cun a ti ah cang chanchin ṭha hi ki hmu a mah chanchin ṭha cu nin hniang ah ki hril ah cang. Muloi in ei um cun mi in an i sir. Missionary taima taktak, tirkhuai taima taktak, kinole sin ki varna in kumringa kiloi hril ah atun tok ah atak ki hmu. Ti hom an um. Mah tiangah mi hei cu cang no ngei la. Ei cik tawi tian thok ka. Ei ni cu Christian innsung Christian pureng pareng ah pi ngei cang lei in. Aw vona ni hin pariatna cun chanchin ṭha nang ni ke hril sawng a cang hi. Midang hmuthiam kawihram hrat ding cun chanchin ṭha thedar ah evangelist sinthaw ah kawihran um hei cu mah kawihran hei cu hma an sawn thin ti hi a dik em em a nang nih ke hril sawng ah cang hi. Nambar pakua na khongsin in sian ahcun chanchin ṭha nawle Jesuh Krista ei sual lin a thi a ti hi hawi ding ah cang. A piangna cai hin cang loin ei mani sual lin a thi ti hi lungril a ei nei ding. Ei sual in a thi a, an phum a, nithum ni in kai thoin a um a ti ha. Korin pakhatna bung 15 cang kua cang sawm ahcun ziakin ei hmu thiam ah cang. Chanchin ṭha Jesuh Krista cu ei sual len a thi a, phum in a um a, nithum ni in a thoi a, Thi phum thoi ei ṭul taktak ah a cang. Mah lei cun a tawp tiang ahcun ei Bible caang ei i tlang a tawp tiang cun hingka hin ah tia a cang. Zirtir sawm hlei in hnik ah hniang ah Thoinawk Isua cu an lar a, mi ringak ah hnek ah tam hei hniang ah an lar a, a hung ti zel a, an lar a, an lar a ti hi ei Bible caang thlang ahcun voi ruk ei hmu thiam ah cang. Tirkawi pawl ahcun kipha hniang ah an lar a, Mah hnu ahcun sawmhlen nika hniang ah an lar a, mah zoi cun mi ringak ah hnek ah tam hei hniang ah an lar a, mah hnu cun Jakob ah hniang ah an lar a, mah hnu ahcun tirkoi zong zong hei hniang ah an lar a, a tawp cim ahcun. Keimah hnianga Damaska lama cun aan lar a, a ti. Aan larnak ngawt cu voiruk ei hmu thiam ah cang ei Baibal caang thlang ah. Vawna nih hin Baibal ah cai cang loin Jesuh Krista aa thoi ngei. Ni inn sung a sinah thaw, nangmah a sinah thaw ti hi Pathian an ne umpui ti hi nan hawi maw? Aw unai, vawna nih hin kokborok ki cang no homin korbuka rong ki bol lai cun an hang saka Pathian in an hla mal an i sawm pek a cu kha saka nih ongkhoro bole cung no mu thang na ni phayo cung an thok in hnuai a hong ṭum ah ei mani ne siam ṭha dingin tiin hla an hang i sak cu kisak thei no homin kimit thli a thla a cang. Jesuh Krista cu kokborok ta ding homin a thia a thoinok ah an hniang ah lar cu cung an thok ah hong ṭum in ei hniang ah um ah misual hei dam na ding tiin aw vona ni hin a tawp tiang pan ei tia Cancin ṭha Luka ziak bung 24 caang 33 an thawk ah 29 ei siar cun mangka hin ei hmu ah cang. Emau khua ah khualin in cam hei inn hnika cancin ha ei hawi ce em em. Jerusalem an thawk in Emau khua ah hanguar dap ei ti, mastor hom ti thei ti, mestori camfa hom ti thei ti, Video camfa hom ti thei ti a thu hrimhrim in an kal an kal ah Jesuh cun hniang a um a canga le Pathian nai pa a cang hatte an ciar pui a sandamtu Jesuh hom an ring no tik mo chang nin nin ngai ven no changa ti ninin tlo em ve hom atia atopa an khuan thlung to in An man i pial dingin a hei kal cun an ti ti ha a bei em lein in kan an ti. Caang 29 cun a rimhing khat ka dek tek leo pa ei ti ha khat ka rimhing Bible ei muno. An camfa cun in kan an ti. Cun tongbai in an khapa kin hniang a um ro cu khua tlai ta a Nihom a thlaning ta hite an tia macun an hniang a lut a. Aw vona ni hin darcawi ah kisuapui unai hei ṭongbai tal cang loin ṭongṭai in mani in ah innsung in khawm hom cang rise min thli tlapum in aw Isu kin hniang a hong ro kin buai ta hite coronavirus ti om hom tual leng hi an ti ta kin paveng hei hom in mak an ti tual leng hi chibai in buk loi ding an ti nok ta en ngai sak na chem te ni dam mo u nu u pa chibai ei tia atun chun le chibai in buk noroi thi na hi nang kaya ati ei ti a khawvel in ti ta chang hom sia la ei ni Christian chu ei ti loi ding Emau khua in zin hei cun ṭongbai in an khap a, ṭongbai cei cang loin ei nih cun ṭong in ṭaipum zet in khap ei ti, kin buai ta hi te, tualpuan hom kin suak thei ta naw, dukan hom kin kal thei ta naw, tiin khap ei la ti hi ki awi em em a. Aw ringna ah ki kal cawipui hei ki khomi hei ei ni khua kherdek cu mi in an ti phet phuat nom darlong headquarter cu dar cawi an ti ma zoi cun hla hom ei loi phua pathian kho phaisa te ti a pathian koi oi ei om non te Biakinn pan awi um nawn te. Emau khua khualin cun hei cun ṭongpai talin an khap a kin hniang a um ra cu khua a tlai ta. Kin lung a zing ta, kin nai hen thuan awi ta naw ti velin aw vona ni hin lazuk hil dap ke ti. Nikum Zun nikua Pentecost ni han sai i puan silin darlong khua zongzong vel ding Lalpa ni ṭanpui ro ki ti a. An i tanpuina zara ki hawng vel a, khua chu 25 ei nei a, biakinn chu 45 ei nei. Mah ei biakinn hawm chu a tlangpuiin a lan zawi loi ei tam, biakinn tha ei dit leiin. Mah takah ki lungna cem cu Nikua September in eidar cawi ki hong lut ah biakinn ruk ka ei nei a. Tu biakinn hong ki lut thei naw tala cabi an pek rit ai ma san ken don le ei mi ei sa he nei thil nei rung an ti tia cang cu phuba reng reng roi rel na reng reng keima cungah keima la rel rong ati ei manina rel ei tum zawka ma chu ki lung na a cang Bona nih hin ni ngaidam un la. Pathian zara darlong hi in mak tak Pathian in in riang an i hmu a. Malay cun chanchin ṭha lawmawm em em. Sangkhat zakua 80 19 a ei loi i dong hi lawmthu ril no kei ti. Kum riza ei hmang a Centenary hang hlima ei lawm a malai mata khawvel ah hiti om om ahin kei ni hnam chu nen chai thei no ni lalpa khin Pathian ni chang a mi an lung a zing hom in kei ni chu lung zing loi ding in ni om pui ro ni hong san ro o unai hei vona ni hin in ngai tua tha ngei ti Mihliam bawi ah ki thuril a voikhatnak ni a tawpnak hom ah cang mai thiam. Cang hom sial ah ei khawvel a zir no a ei hoi tu hi chemin inn sung ah om ding an ni tia. Cang ra cu Pathian remruat na zar ah ABC nih ei kho thalai he in ei pastor he tal hun rem chang ah Pathian thu in ril tirei te an tia. Ki thu a cang no vona ki ril hi Pathian thu a cang. Mah cun ṭihno ngei ti canchin ṭha Christmas message hong hlung hom han ṭihno roi nincai hom in ke om hi berara khal pu nincang hom in ke om hi va un la sandam pu nang nia san pu ding lal Isu Krista munin ti va thing zek zuk no roi naite pu na in tuam ran bu pek na tlenga zal munin ti A rimhing ah Kristian cang naw en tuam ding, Pathian thu ah en tuam ding. Ram pek na tleng ah ei zal ding, pastor hom en uang loi ding, upa hom en uang loi ding. Pathian cu India an hmu ah anai pa vana om cu hnuai ah a hong piang malen kok porok hen hla an sak cun ke ti ha. Cukha sakha nih ong khorok le cungan thawk in hnuai ah hong ṭum in an i sam dam ah a ti ah cang. Malei cun ei ni Pathian thuang taktak cun tuai ah ei ṭum ding, hnuai ah an thawk in ei koi hran. Pathian mi hei cu ei dum sang ding ah cang. Pathian in sang ri seh. Ei ni upa pastor hei hi en sang a ngai no. Pathian in tu le ṭha ti cun hun hei cun i siam pek mai ah. Malei cun unai Vawna nih hin nenkhawm theino hom in Pathian thu ṭonglian na ni lo i hawihom ha in ngaihtuah ta. Chanchin ṭha lawmawm em em. Chanchin ṭha set tak. March ni 22 Jonata curfew an tia. Ki sung hei dek cun party mu an ti. Jonata ti cu Hindi ṭong a cang ah mipui curfew Mipui suak loi ding ti na cang cu i ding maw? Nin dam ah ding, nin thi no ah ding tia cang cu. Mah hleka dam na cu chanchin ṭha cu ei loi nei tha te ei kum risa hmang na rek in zom thap kan December an thok in mah nat na hi a hong in ṭana mah le cun mitin hoi ding in COVID-19 an tia coronavirus disease 2019 December vel ah intan Wuhan China ram ah an ti an ti cei ah cang hi cang hom sial ah in khel nawn i cang cu vona ni ah chanchin tha ei hawi ei nei ei ti loi ding ei ngam ding Pathian zara en uang loi ding Khawvel ah hawitu cu Baibal homin ah ti Pathian ruat. ABC hin ei ṭhalai hin an hung ti an kan zawm zel i ti. Ei Prime Minister in a hung tiang khom in zawm zel ei ti changrua chu a lian pu cem chu chanchin tha nei kin chang ta khawvel siamtu nei kin chang ta keini dai chu kin van nei bik kum riza kin hong ka ai char in buaina awm a kin buaino Isua zara Ti hi ei hlapui, ei thupui chang siala. Hikata Pathian thu dam in hrilh thiam a ei um hi kilawm em em a, kimchang loi taka ei hrilh hawm chu Lalpa in a rawn puina dingin mal ni sawm pek ri se. Amen. Hallelujah. Tungin ta ei ti. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, Darlawng hei Pathian, nen riang hmu na zara chanchin ṭha kin loi pom a. Jesuh Krista cu lal ni san dam pun kin pom lei in a hnamang kan in mak tak kan mal an i sawm a. Rengram mi hei hom in kin rimhing an tarlang zawk a. Aw, nimin hmu in fel loina dik loina tam ka kin nei. Lalpa ni ngaidam ro. Vona ni hin hriti om ti hnekin Pathian ki ti ding rineng ni riban siam pu ki bel ding ti a thara kin hoi theina dingin Aw Lalpa dar chawia rinhruaitu VC hei ne thalai pawl hin ni thu tlamuang na thu beisei na thu lunghnim na thu thain dawr loi ding thu hril dinga program kin i siam hi kin tana a tawpa ria nangin nen hruai ne ompui dingin sandam tu Lal Isu Krista rim hingin nang kin ni. Amen.